voin chu geranium lampang hi kan report anga mania sarang kan thun saranga balu kan thun chok kha min lo ka kan thun chok khai tam thei am perin thun ring angai eng tiklai point geranium kan han voin chu geranium report tur ka ngalu tu ka hei la hi zung hi kan tilanga azung hi athak khop maya telai hi hei anoi lama hian kokopit ka da ta kokopit ka da khan tian balu ka suvida balu hi leyan poma tinong renga chuan zungan ron kai che khata hian kokopit among lama ka da kha hei pot mong lama tia kokopit ka lo da kha tian zungan ron kai che kha kokopit kha lo troi man to thina chuanin khami troi kha hei hian azum hian azu ei ta che ani ti chuanin adang hi kan tilang le lokanga hei ti hian he azum hi thian azum hi langa azum hi chuanin hei hi kan report don ni hoin chu a report dan tlang pui hi kan soyanga ti hianin geranium chim hi chuanin lei tha du lu tuk lawa ka soi to thina ka customer te lei tha a kan duar lu tuk chuan geranium hin thi du ani to wang chuanin lei tha lu tuk lawa hian kan tina lấy hiện tấm thầy ang bên thì hiện chỉ có đàn tu chút tiền hiện nên nhà hay à bà lu hết chút phát lòng mà sẽ quay lâu ha thì hiện à bà lu hết chút bảy tay mà là quay lâu mà rồi chơi à dùng hiện cổ copy ta dùng cổ copy trôi hết chút hiện lấy hi cần đạm mà sa ang á thì hiện mà sa bên thầy thar môi mỏ lúng té mỏ among à tui drain tu tui filter tu cần đạm á thì chuan hei hian geranium khat hian kan zu report don ni hian ania thì chuan kar hi khat hu vela chuan thì hian alo om ta a chuanin hetia alo om kha a hu loka thì hian hei aron par ta a then chu hey, aku mau lihat ni ang hian ron om ta ni. So hong chuan apa rin ang lo noi maya. A chi sang par kha lo ni kan report se lang. Hei hi lei pak lu tuk lau balu le par like in mix ta bom ek tlem ne bok ek mo bom ek mo are ke chu man thia ma har ar ek chu ka mang zen lo ma se man tur om sen chon du thu sa mania ka mang bak em lo ani ti chuanin thian kan report chak charanga Winyan report to tam taka oma kampang zen long hadang hi ka nga e no va hi kan report char nge chuan hei hi lấy chi mo te among ma da tu ro chuan pot hi thiang hian o kan ver ta a hian among lama tlem kan da a hian chuan soi tak ang khan hei azung hian kan ti don ani
tia tun ang lai chuan zera hrim hrim hi off season ani tran to off season kan soi om zia chu khasik a hian an par thadu bi kum tlo na par mi na se zera reng reng hi fura hi chuanin tui hi an ngam vak lo wangin fura hi chuanin lei tha te bur vak lo tur ani lei tha bur chuan zera hi kan ti hlum te ang ti na ang vel ania chu wang chuan nei kai po ka lei man hi thalu tuk lawa enge movel mai a thi dal mai tur khan katia lei kian hei azung hi hei ti chat hei azung hi lo oma ti hianin kan han ti nga ti chuanin Geranium hrim hi mi in zera hi chu thoha in hua an ti sin te an ti ama se thoha hian a hor reng lo a chan chu tu emon mi pakhadin alo huat pal hian mi zong in a huat amu hi kan ti do thina mi zo hi chuan alo ni lawa thoha in a horan lawa ama ro chu thil hrim voksa te allergy te arsa allergy te box allergy nei te po hi omania chu wang chuanin khami wang khanin mi zong huwa ta mo kan tia chumi chuan a huwa chumi chuan chu ti chuan a om pha ti ang chi kha omania chu wang chuan a ho reng lo ani mi thiam chu kan ni lo nangin mi hei ama puje lai dai lo papa Jeff Junior hi ka zota ta chuanin Geranium hi YouTube channel a tian ka tui pui wang hen ka en thina khami wang khanin enge kha aming kha kan sar chinange o atia Geranium ka tia aspel te ka shila ti chuan asar sa han ente mi in zera hi ahwa a thohai na hua aten ti a zuar tu ni thei chuanin ka pangpar mai na te ani sia chu wang chuanin min han ol en sak te hi ka tia ma se ani chuan alo ho reng lo za bo ruak pe chuak tu alo ni zo ka atia min shit fi a pot ruak fan le lo kan thun ta hian kan ei dei lo wangin hin chu pat a entir na chau kha karon ti langa nga chuanin zera te hi thoha ina huwa an ti hi chuan ka oi lo bau maya chuan puje plal dai lo fa pa chuan hian a soya a than na te thoha in huan na om lo chan chu thoha ina huani sen chuan tho hemi adam do an man na dam do hian thok na do te Geranium atanga dam do yan siam hian thok na do te lutuk an chi ti zaunan te an hanga atia ane bing zongin an soyani chu alo ti ve maya ni po chuan chuanin Geranium hi thoha dam doi ni lovin thoha tan a hua ni lovin thoha khami thok na do te ho atana dam doi siam na an han te kha lo ni zo kan chuanin chu mai ba ka keima ngai dan bung thum ani chu ngai dan bung thum chang khata chuan karil ru ha apiang te ai chu ko chuan engi mohar satna ne milte alo kalatin mel ma pa wang kan buai na te khatiang a khan
in chung khur ha lim lo na te emo mihring chuan kan lo nei a nom lo deuh te mo kan lo nei ta khatia ang nuam lo nom lo deuh ka nei sa ka piangin ka pangpar huana ka kala chuanin in chhok thina ni in chhok zam khai thina chu wang chuanin dam doi ani em lo pon kan nu na har san mate ril ru ha sa mithiam ena tun lai trong takin stress tan ti ang chi ril ru ha anxiety nan khati am deu anxiety nan ne ka nei ta ti du mi alo ma se har ni shin chan khati am kha kan lo nei ra ka bangin khati ang chang pho khan khati ang dam doi na chok na lampang na mi chok thei si lo la ya khan pangpar ho na hen kan mai chi na pangpar ho na hen ka kala pangpar hian in chok em ani chu wang chuanin ama hi dam doi chu ka ti lo ma se dam doi ngai lova kan nat na mi chok rang khai tu ani wamin ta tan chuan dam doi tholu tu kan ni te kha kan soi dua lấy cái lạc để lễ nó con soi ta khanin Geranium hi chuan lei thalu tu khi an ngamo lo wang lei hei balu ti vel mai mai ati hian ka phun mai thina dùng ăn tầm tổ với tụi con dùng chốt lên tổ dùng cậy rất mày lấy cái hăng thở lúa lúa này thì khác và sấy nữa rồi mua đã từ các nơi để các nơi bật đèn thua choan thọ lô quân ấy po ấy sụ sét atia kan thọ trâu trâu choan tổ hi kan hu mai thi na với mía o he mi kan thọ hi na chi na chi hian off season ka ti ta kan kha off ma se tian kan da ngar ranga ti choan a season phawang alo thenanga theng ho hi ti an lo thale em anga lei ngai to lovin ma ni kan in chi chhuwa do kan ni ti hian tu vàng cho nên Geranium te hi adu om em maya nakina chuanin alo paranga nan takin kan halle don ani tin
thiar hin kar na ka tho hianin hei tun ka tong lo ko lo se ni pangpa thim shima hi cha ni lenga ni stari pona an tho ni khada sang khas da ni te an tho to a khami an lo ai tam hi zing kara hian atang hi chon kan hu thina ni a chu mi le te ni ang a chan chu kan pangpa hi chang hi chon pangpa tha phei chu kan khal man ve em maya chu rang chon pangpa chin hi ai chi rom lawa nun thin na a ken pia lama sum tam tak la kam lu na ania tin sum mi ringin sum man chok tu mu phei chu har sa te chen khat